Sangar khotlir ziak tu zonga mar chiar tu silal ngai zwali chen khat na bung thum na zaw apel filta mo ti a chuan nunglama tanga man mo taka tu em local thom hi a sheta tlat mai le bu venga feve an committee an ni ringin alo ngak ta a reivak lawa chuan mei cher aron eng pam pama ngula chuan an lo ripa pubung zathanga ani ti alo she thei ngal maya alo thlen chuan ngula chuan pubunga la nirengin iwakman mo mel em ve alo tivara pubunga chuan e khai ngula I hong dai to emo kati a kan ri chakloka puthang ve la bu veng kha savom nen an lo in bak kai dewani ome savom khan alo hliam nuala ma se ngai to om ani lave zawa fe tam tak an lo hong man to a ram riak chen khat punin kanwa bo isom ta a ma se savom kha akyang tu tlat lo maya silai fe chwa pui kan lo om lo bok nen thlam aron hel deuh renga tlan chhuana rem chang ka mu vele ka lo pu tru a kholama swal ko turin kal katumani a han ti a shangula chuan awa han zia lo mang take o kholama chuan ka han kalange thlamlama chuan lo wakir le to ti pa a kholam pana han tlan mai atuma ma se pubunga chuan keima kholama chuan ka han kalange thlamlama chuan lo valet le zok ro alo ti vata shangula chuan pubunga mela chang chuan a hlau hle ani ti a she thei maya ti chuan pubunga hena chuan ole thlamlama chuan kalo valet le ange ti le anri chaklama puthang vele te lo lampan chuan akal ta ngala kalkonga chuan chuti tak maya savomin kham akyan san du lo chan tur om reng chu angai to ta chara savom chuan puthang vela chu lo be ti reng po ni se midangin an han boy som to nu chuan kyan san ve mai om taka tham thlenga ala zui zel chu a chan om nge in aring tat ani anri chakpa puthang vel te thlam a han thlem don chuan film khur takin thom an ngai chang te a amei cherte timitin thlam lam apan ta zela thlam chunga tang chuan patling rwal chuan thlam thanglama savom om chu nokyan tumin thom an lo chwa ve me ka savom po chu arum ve ngul maya thlama om te la chuan an hlau em awangin thom chwa aw vak pak an tingam silo shangula chuan thlam chu apan phei zela thim tham hnuaya chuan savom chu han bol chil pop chi ani lo ti sha in thamalu masak phot chu atum ta a tham chaklama tang chuan tham chu pan zelin voile khata atlan thuta tham lu ka chuan azwang kai ta zok maya chutia tham lu ka arik tak rupa chuan tham chung om te thom chu are thap maya savom po chu thanglama chuan ari thasut suta shangula chuan shangula kani e kongka min han hon to u a han ti a chu vele thlam kong khar chu aron in honga shangula chu thlam chunga chuan lutin thlam kong khar chu a khar ta ngala thlam chunga chuan puthang vela chu a mai le om vela thi sen chau pur mai hian alo mu a nu pakhat hian lo boi puin patling pali lai an lo om boka shangula mel an han mu chuan an phok tlang hle maya patling pakhat chuan ngula heta enge iron ti a alo ti hu a ngula chuan thil om zia chu an soi zunga chuti lai mek chuan savom chu thlam hnuaya chuan aron rum le tangur mai le thlam chunga om ho chu bangkil lama chuan an tol doaka chuta ngula chuan savom hian hetiang em hian mishing a hel kala shengai hau lo mai enge a chan ni thei oma engine le ti in an khopa ho chu a han zota tu ma chuan an chang ta hau lo mai atopa chuan patling pakhat chuan puthang vela kan buai pui lai khan savom no kan hmu a khoya tan ti in kan lata ani bangkila son puan hlapin kan tuam so kan va chwa mai ngam si lova aron ti a chu vele ngula chu bangkil lama chuan thein puan hlabor luk mai chu awa hai nok noka ma se thom a chwa pal an hlau em awangin an lo tuam uap lutuk awangin savom no chu alo chathalek lek maya ngula chuan atuam na chu kai phel nok nokin savom no chu an chinglet kwal vela reivak lova chuan savom no pol chu aron pa ngai chho tran to in aron sham ta yak mai le
chu vele savom pui chuan thlam bang chaklam chu aron hai ta vak vak maya thlam bang chu malkal mai ani awangin aron chat don tamai shangula chuan thingfakin savom kiron lor chu alo vovak maya savom po chu tol kyang devin ala room ngul ngul maya chu tiang renga an om chuan rei an in veng zo don lo ti sia in shangula chuan an khopa ho hena chuan pona son savom no hi ka wa chu anga me chernen min lo zui don nya ti le savom no la sen tak pom chu arwala patling ho po chuan me cher chu an dep kai sap sapa chu ta shangula chuan akut le lama savom no poma le lama chempui hum chungin thlam lu kalama chuan a chuak pheita a midang ho po chuan me cher le chempui nen an ron zui ve maya thlam lu ka an han chuak chia ti a chuan thlam kota chuan savom lian thazet mai hi a hmu a thisen kai luam chung hian alo ding kur maya a room ngul ngul mai le ngal chuta shangula chuan hei inote kan ron chwa dona min lo be hau suang che ti pa in thlam lu ka atang chuan savom no chu han chwa ta a savom pui po chuan me cher eng atama wang chuan aron be ngam bik lawa savom no chu thlam lu ka atang chuan zuang tha in apui omna lam chu awapan takala apui po chuan lom takin ano chu alo lyak kwal vela adu ber a hmu tak awang chuan ano te man tu te po ngai sak tu lem lovin a room ngul ngula in her kwalin vaw lampanin akalta a ahnunga chuan ano te chuan azui dat data ti chuan bukara an in her liam ta ani shangula chuan savom kha mishing a hliam awangin tha du viau ma ase mishing a hliam chan an ngai to in kuthlak ka adu talovani tham an lu le meu chuan tuma reng an tong lova lungthulian pa ho chuan chutia rol thar toy tirte main aron chan chuak tamai chu an lo min ngula chu huai sen an ti ema papakhat chuan ngula ilo huai sen hle mai savom no kha chwa chu kan du viau na a min lo be mai kan hlau awangin kan chwa lok ngam lavani aron ti a midang po chuan lom thu an soi sap sapa shangula chuan kapa chuan ramsa te hian a chan om lovin min be ngai lo ati a baka an no nei hun lai hi chuan an kolbi kani ti min chil china atak tak alo ni don kha aron ti a lungthulian pa ho po chuan savom no an lo man tel kher chu poi an ti thu an soi sap sap hloma chutia an boy na ber ari ta ka chuan savomin a hliam puthang vela hon pui dan tur chu an ngai to ta a puthang vela chu arin ain a hliam analo hlau maya fia fai takin atong lang peya ma se a mai ero arang deuh ne thunga athi ti top nan vutte an han noya kholama mi te lo thlen hun ha top ain ti in thingklon pakhat ta puan hlap an chon beta puthang vela chu thingtoya chuan a kham phei zong ha dam thei ang bera mut thei nan puan hlap te chu thingklon a chuan an chona chuta chuan puthang vela chu mut tirin atlak mai lo nan puan dangin an tuam be le a kholam pan chuan an zon hota ani zawa changa hlafe an kal hnu chuan ral khata me cher eng an ma ni lampan lo te thasep sep chu an theita a patling kong chuk chho a han zon chu thil ha thlak tak alo ni mai ba ka mi papanga chau an ni awangin hunrem la ya chuan an chian te lo thlen hun chu an ngak ta a puthang vela po chu mun zol de wa chuan an han mutir ta a reivak lova chuan khochung lama chang chuan tlangwa le pa ho tam tak chu silai le feinen an ron thleng tarup mai le ma sila an be seilo tak maya kong laka an han in tok tamai chumak an titlang hle maya khochung lama changa local ho chu pasal cha chon hoi thuran aron hova pasal cha chu na chuan thil om zia chu a han zota puthang vela boy som tu zinga mi patling pakhat chuan an soita zar maya thil om zia an han sha chuan lungthulian khotlang wale pa ho chuan shangula chu hwai sen in fing an ti ema ma se an khopa lo hliam tu savom chu nungdama chua an tum ta hau lo mai le pasal cha chon hoi tura le tlangwal dang som ral zet mai chuan
savom nu chu va chuya va tha nge chu an tum ta tho mai shangula chuan thil om dan chu sia in pasal tha chona hena chuan ka pa chon savom khano shwai lai ani a va tha khera chulem ni nun na em po kan chan lova avati dek deka ma se pasal tha chona chuan tuna puthang vela ahliama nakina tunge ahliam le ang kan that nge turani alo ti bung muka shangula bok chuan ani chuan kalokal ve ange alo ti thuaya ma se pasal tha chona chuan nang zong in lama lo va hong ro tlangwal kan om to hi alo ti sam e ta shangula tan po hian han kalui ngai na om bi khat hek lo le kholama chuan a ho ve ta a pasal tha chona le tlangwal dang som ral vel te ero zawlama chuan an kir le thung ani zanlai ar khwan hun vela chuan puthang vela zon tu te po khwa an lut ta a shangula chu an in lampanin a hong ngal nal nala ina zuk thlen chuan apa chuan alo ngai to a hle maya ina a han lu vele chuan apa chuan e khai kalo ngai to khop chi asin pubunga ronzwal kaudan la kha arab tha khop maya kalo mang ang man viava alo ti ngal bor pora a ipte a thil a te phormol mol pa in shangula chuan kapa ngai to om kan hlei nem savom po kan pasal tha chona hovin an vakap do na ni khamole ati a chuta apa chuan kan pasal tha te nge an chuan om chi ne ma se zan na va be ngal mai ero a thaber lova sin le atinang nanga shangula pa ve chuan khala min khum de to a pit wal chu ibum thei ve ta animo savamul po tur kan wanga ave zanjate han e ve photla keiman isahon chu kalo po ange a han ti a ti chuan shangula chuan a zanja e tur chu a thur chuak mol mola apa chuan pit wal chu a mul alo pot ve ngal mai boka zong in kholama ve thu chuan van puila lale a upa te pa kha pasal tha te chu an khothar sa tur chungchang soi hovin zan khotai rek thlangin an la in hial lai maya chen khatin tui vai ral han kai chu ma ni lu zwar ang mai an ni ton thu soin an du lova ma se tam zok chuan khothar han sa nge chu an du thunga an thu a in mu thei tak lo awang chuan lal chu a han ding hluaya a o then khat pa chuan ole kan pasal tha te le kan upa te thing lai ram thlengin khothar kai na tur mun tha zongin kan han wa chwa tira an han kalna an thil han ton zong le aram that zia thlengin kan shetlang feka khothar kai du lo zonga ngai dan nei te kha ka zo ta cheu khothar kai na tur thli thlai tura kan tlangwal te kan tir ma khan enga nge in du lo thu in soi lo ni tu na chuan hei hi ka thutluk na ani tui viral chu tun fa wanga tang hian kan kai chanang kan tlangwal chen khatten khothleng tur bwa sain in le lo din na tur man ruwa an lo la khom do na ni danga khothar kan kai dan ang lo devin tun tu ma chuan pol pla ka changin kan in thiar chuak chananga chapchar ol len lain in le lo din fel kan tumang fa wang lai chang hian kan khothar tur chu kan lo han chei num chan anga thloma lak na tur rampo kan lo en fia vek tur ani khwang zang ho ram china khwa kan din don lova min lo thi boy ni chuan an khwa po kan hal mai don ani sai lo lal kani a khwang zang ho hlawat lal chemi kan ni lova karwala kal ve du lo in omani chuan zan in la hian ka khwa hi chwa san ro bu ati riap mai le lal in su are chapa tu ma reng an chong lo lal vek chuan tu na chuan kan thurel kan zo fel to a naktuk lama malak zel dan tur kan rel ho don nia kan val upa ti khan zol buk lama tlangwal ti khalo in buat sai chan turin shilang cheu ram thalai lai chu sai lo lal de chan pual ani tu ma in mindang tur ani lo a han thile a an lal thu hial ngam an om tak lo awangin ro rel chu ti topin an mani in lam chewa an ho ta hloma hun le ni te chu a her liam zela shangula po kola ni chuak charin ni tin an lo lama bu veng turin a chuak thina fawang ni a her liama
bu lu chu alo hun neu chuan mitin mai chu an mani lo lama riak lu turin an in phur liam sung sung hlom mai shangula le apa chalya na po bu zem tur le faswar vel siamin an buai hle maya an pa fa chawa khosa an ni awang chuan an zang khai le tling phian mai an lova chuan an uile ar zong zong chu an phur lut veka ar te chu tholaya an chwa maya bu le ran nung ilo e tu nyang nar taka an mu thei chin awangin bu seng zo meu chuan lo lama ar an phur lut te chu an thau man to hle chin ani chun chofa khun om vela chuan puchal lian chuan ngula hei kan bu zem korpo kan zo don nai to a kein ei kalorel chungin phakrak tur le mernang tur kan wawa ronald so ilova sad lok donem yang a han ti a shangula po chu phur takin wawla ma chuan ipte pui le chem pui nen aliam tangala an uivul pakhat chuan a zui ve ngal boka shangula chu an ui nen chuan wawla ma chuan an kalphei ta zela an wawa tuikhur an vathen don chuan mei chetong lang le hlimni ri ar thom hi a shetatlat mai le an o atang chuan an ri chak pubunga fanutlei rol te pahni zami le lian thangi te an ni ngei ti a shemai amau sa tur po ngai to atalem lo chuan khan fiam achak tlat pek maya kongpa ngai atanga pengin tuikhur lulam rama chuan alut chauta a ui po chuan azui vel zela tuikhur lulam a han thlan chuan ronald hung phen atangin tuikhura om tlei rol pahni te chu a han bi khata de ka zami te unaw chuan an thom hnabalte an lo su hi an lo ni a khwa alum dewa wang chuan tuin an han in le ri china an mani en reng tua om ti she hek lo le an che phim khur lem lo hle mai zami te unaw hi nula mel thatak chu an ni lo na a mel chhia ti a soi tur po an ni chuang om love reivak lo a thlir hnu chuan shangula chuan adin na bula ronald kung pahni chu manin an soi ta vak maya asir vela lung tum te chu atlo lum tarum rum mai le lung lum ri an shiat ve le chuan zami te unaw chuan thom lo chwa na lam chu an ron hoi rang nge mai chu ta mau kum in soi loi chu an han pu a thil hlawom tak ni lem lo ma se mei chetle rol tan chuan hlau tok atling em maya zami te unaw hlau lu tuk chu au po au chuak lem lo chuan mau in soi loi na lam chu thirin an ding khong tatlat maya shangula la chuan a soi war deuh maya chutia ti fu a in ti viau lai chuan a ui shwai chuan shangula lungto lum pakhat chu umin about ta vak mai le chu ta meu chuan zami te unaw chuan an thil mu chu rammi ni lo ti sha in chulai hmuna ui shwai local tur chu shangula chia ani ti an shezo an sheboka shangulan chanem ngai taka mau a soi vak lai chuan zami chuan ringleng long hian shangul lo chuak thwai to kan in bol lai min en thla ti in kan upa ho kyanga ka hek nge ang che a han ti tamaya shangula la chuan a mel an la mu chuan lo awangin tunge ani an fe theidon lawani ti a sha chiang si a athil ti lai chu du tokin hundang daya mau sa tur chuan akal mai atum ta a ma se a ui shwai a ui pa chu tuikhur lama chuan akal tatlat mai le va ngai na om to hek lo le zami te una vil shangula ui padum an lo mu chuan a minga kovin an lo chel bet te maya shangula ui padum la chuan eng ma sha thian ve hek lo le zami te una chuan an lo lom emoti in a mei avai lo lava a kutte chu an le sak vela shangula ero ram noya ala renga ngoi renga adin lai chuan zami bok chuan ngula lo chuak vat to ani lo chuan I ui pa hi kan hon dai don ania I in soi film thei chuang lawang aron tilang langa shangula tan ti thei om chuang hek lo le athil ti awanga in thiam lo rutak chung chuan tuikhur lama chuan ava pheya ava thlen chuan zam hmel pu hau lo hian zami te unaw la ni reng cheu in phakrak tur mau ka sa te katia lei alo hnong in anal si a ka injin ma in ka tol ta lo mole lungte ka to lum rum mai le ngala
ka ti thabar cheu ani chuan min ngai dam don nia a han ti zat zat maya zami te u nau chu an in ena ngai no be lo zeta shangula ron mel pa chuan lian thangi chuan do ti soyan ikha min lo en khachar charalom chu ti ni lo se thom i ron nei masa ang aron ti bap papa shangula la chuan ol sam e tian ka thom chu in shat masak ngai khamole ka tol thluk na lama mau po ka pok ngi lui lui kha ale ti tarewa zami te u nau chuan soitur an shetamang lo tlat maya shangula khan a en khati an fin fia thei bok si lo chuta zami ti ngai na shelo chuan i hnial sha reuh hle mai ati taringota shangula chuan ka ti lo thon cheu awangin min ngai dam bula ka kalpo mayange zan lama te po ka pa nen kan lo leng don nia kan pa fa chawa zan man zong anin om thin e mai ti pa chuan mau sa turin ram hnuai lama alut le ta ngala shangula akal liam hnu chuan zami te u nau chuan tui lo fe hian an thom hnobal chu an suk chun zom mol mol maya lian thangi chuan ka u ngula khan min en thali chiangang ka pa te bula ka soi vek don nya aron ti hlol maya zami chuan tu ma hne na soi ngai lo tu ma in thu tak hlataka min ngai sak lawang mi in an sha thiam chuan kan tan za na ko asei mai mai min lo en thla ani po in shangula chuan tu hne na ma asoi don chuang lawa keinin engma kan soi lo chuan tu ma in an shelovani mai ti in anau chu alo hne ma lian thangi chuan lung oi lo mel fe hian ma ase ka u mei che in bol lai en thak te chu athiang lo ani lom ni aron tinang nanga zami chuan thangi thiang le thiang lo lam ani lo mi nui zat kan hlo mai mayang a han ti le sha ma an in bol lai shangulan a en thlan ya an rin thlat awang chuan ril ruwa zak rutak chungin thlam lam an panta a adu ang tok mau asa hnu chuan shangula po an thlam lam panin akal nak nak maya zami te u nau chunga athil ti chu a in thiam thei ta hau lo maya rem chang na sabera ngai dam dil thatle chu atum ta a an thlam awathlen chuan apa chuan thlam nam thaka thangwal tur thangchung zai alo mer khom mol mola shangula alo thleng a han mu chuan ngula ivare vemole na chu lain jam hnuai ivate kwale mai mai pekem ni alo ti a shangula chuan kamau sa tur kan du tui develop mole alo ti sam e ta apa chuan a enga pu chuni se chote I han e par peng pong photila mole a han ti a shangula po chu tham chunga chuan lutin an chun cha fak na tur lui chu an siam mol mola apa chu pon lama zon jam thar turin ava chuak ri a puchal lianan a fapa shangula mawon put a han mu chuan tam hi ati ema ama po hi pasal chale chakve pa ngai tak ni ba se a fapa ang wal ani lai khan tuna a fapa put ang zat mau chu apu zo don lo ti achiang hle ani angai tuana athil tam tak aluta a fapa chu film khur tura shit ngai ti asheta a ti chuan chu ei lai chuan puchal liana chuan ngula hei irwal pui ti ain tha inga zokin I chuan a thazok boka ma se thil poi mo tam tak shiat tur ila nei ani a han ti a chuta puchal liana bok chuan ka soi phong to angin kan pa fa chawa om kan ni a khwanu mal som na zara bu le bala kan hui ngilin midang bu zem zen ngai khopin kan om ngai lawa kan khwa a po ke ni ai har sa zok te kan pui fo chin ani ma se he hi shereng la kan khobo rak hi athiang him lawa ama achang to in midang it sik na awangin thil ni lo pui puya anin hek ton fowa adik zok nge kan shat te po in thiam lo an san sang om cho kani chu wangin atul fe ani lo chuan midang sha ta le mu theya isak na hi mangai su ang che atul huna ero I in kil toi tur ani lo doi thil le khoshing ilo ina achia boy reng kan ni a I himnan film khur taka I omangaya ni ti in a hanzil mol mola la du tok mai lovin chalyan chuan nupui pasal thu a po I phu tok I zong thiam tur ani kan khua a hian laina hnai kan nei mu mal lawa chu wang ringot po chuan nu le patam takin an mak pa atan an yai don chi a kan chungu khosak mil pui zinga po mi tha tam tak
nupuya ta na nei tlak tam takan omani a han ti le a ti chuan ti chun zom zel pa in tol chu an eita a chun chu fak zo a chuan shangula chuan a ronald putte chu phel ni a zel phelin a thel mam thuak ka apa chuan nang alo hlai ve me boka an hna ve an zo hnu chuan tham lu ka chu an zau ta a pha turin dap an phoro sa chu po ta in a phui thei ang ber turin an ta an phak rak kham chunga chuan an pha ta an zo fel me chuan ni alo thang her le bo to chuta shangula chuan kapa thang enin ka han kalange ti tur apui a om to lo hi a han ti apa po chuan alo rem ti ve ngal maya ti chuan shangula chuan a ipte pui chu akin sai ro kher chu ala vaulama an thangkam en tur chuan akal ta an sa dal kam na lai a han thlen chuan savatal phar ri hi a setatat mai eng tak o kang mo ti in pu tak main a han tan sau ta ngal pata a hun a han thlen chuan an sa dal kam pakhat chuan ram ar hi a kia tak alo ok ve khiak maya ram ar la chu alo la har tha in tal chu alo tum na samai le ngala shangula chuan dim te in an phela a ke le a tha shuya puarin anung chung chuan ipte puya akhung ta thang chu an en zela a per thel po alo om nual mai an sa dal kam a en zo me chuan ram ar pakhat le avashit pui pahni a ok tareng mai shangula chu a hlim to hle maya sa dala en zo chuan a pia dewa an mangkhong kam en tur chuan a pheile ta a hun na avathlen chuan mangkhong chu alo khup nual mai le shangula chuan an khai kang zela ma se abe se angin an mangkhong chuan adel chalo thut mai a en vek nu chuan chepa pahni chau adel maya shangula chuan mangkhong te chu an kam chale te sa dal thangin a o that tho bok awangin him takin zawlam chu apan le ta zawa vathlen chuan ral khata tangin an ri chaka om pu bu nga te nu pan thok bang tui khur lama in bual tura kal te chu a han mu thei ta shangula chuan zami le lian thang chu thama an om don ti sha in an ri te tham lam chu apan ta pu bu nga te tham avathlen chuan a fanu te pahni ba ka an naw mi pa le kang ve to tak mai chu an lo oma zami te lian thangi te chuan zanja chu me tur an lo bal sai me ka an tham lam pala shangula local an mu chuan chun lama an thil ton awang an za em awangin en po an lo en changam lawa shangulan tham avathlen nu po chuan chong lovin an thil ti lai chu an lo thun zom mol maya tham avathlen chuan shangula chuan zami inule pa hi an la bungem ni ti in a han zota zami chuan bungla love in bwal turin an kalani kha tun ang tlai to kha khoila mangi ila kaldo na alo ti thwaya shangula chuan wawa kan thangkam te ka ve en lo kalom male karin a in ko ok thadai maya kam tham phei chu ani lo nangin in so me ha na he hi in lo mangdon ya ti pa in ram ar pa apwar lom chu tham chwa ta chuan a han the tha zami te naw mi pa lom tuk chuan ram ar chu an khai kwal vela arak chul maya lian thangi chuan thang ok thlenga min ran pek angai lawachin me tur te kha in lo nei lawangi o alo ti ve zami po chuan lom thu te alo soi ve lo ma shangula chuan kan pa fa e khop zong atlem e mai hei bashit pui po ko o kalom a han ti chuta shangula vek chuan zami te ne na chuan voina thil thleng wang khan min ngai dam sham don ya ron ti chai che u kha ka tum ber ania ron en thak che u ka tum reng lo pati pal tak zetani min ngai dam theyangem a han ti tamaya zami le lian thangi lom bok zak bok si chu soitur shelavin an ngoi tareng maya shangula be dong chuan min ngai dam theilawa kan upa te hne na in thlen ani po in ka thil ti chwal kha kapomania ka twal vek mayang a han ti le a to pa chuan zami chuan
ngula in thiam lo du su thilpoi engma om hlei nem tu hne na ma kan soi lawang nuam lo ti na tur om lawanya zoi sap hian a ron ti a chuta sang ngula chuan ani chuan kan in jema ka ngai don nya kalom lu to ke ka chuk photange ti pa in tham chu achu asan tamaya lian thangi chuan nui ar pa hian kan lom lu tuk o ka u in zan lama po lo leng ro atin ya ti in aron awa sangula chuan chan po chang to lem lovin hlim takin an tham lam apanta a sangula kalyam hu chuan lian thangi chuan ka u sangula hi swal hap lawang angai zon chi viau lo mo nui sen sen pa hian han ti a zami chuan nau pang te si ile lu tuk e khatliang soi rol poila ni lo alo ti flaka lian thangi chuan mela chang khan eng ki malang fe kalom ama pu in ai bi khang lo chekha at alak ti zuya ti chuan chhun lama an thil ton theng hil tha khopin an in fiam sui ta bora an thlama zuk thlan chuan khwa athim huai to a sangmula pa chuan zanjia tur alo buat sai me ka sangmula thlama han lu chuan apa chuan hei chakme po kalo siam lova enge motal ilo hon ka be sei dewa alo ti a sangmula chuan aip te atang chuan thang ok sa te chu han phora apa chuan e khai kan vatlai don mange khonge han siam hal ti ang ti pa in vashit chu an pu azui ngal mol mola sangula chuan kan ok nem thave katia pubunga teram ar pakhat kalaron hle mayasin han ti a apa chuan chutiang ti na changte iron sia a alom om na chat chu kalo ngai to phak reng hlei nem alo ti pata an thang ok te chu an pu chun zom mol mola bung thumna atop ta e min view saktu te in zawai chunga kan lo me